Pasaltha Thanhranga leh Lasinula Varpari ziaktu Zochhumpuii pa a bung 11 na. Chawi kham chuan ramvak turin an tleh chhuak leh ta a, Pawi valrual leh Mizo valrual inkawpin an chhuak sang sang mai a, Thanhranga leh Haukepa chu ramvak ve lovin bukah an awm a, an titi dun a, Haukepa chuan Thanhrang Nupui te i nei tawh em? Hmana khawnglung run tum a, kan silai i lak te kha engtin nge i tih tak? Indo te hi kei chuan tha ka ti lo a, khawnglung run tum a thisen chhuak nasat zia te nunau tam tak an thi a, tlangval lah an thi hnem, keini lam pawh kan inhloh hnem ve tho a ni. Tun atang chuan inthian tawh teh ang. Kei chuan nupui fanau te ka nei a, fapa pakhat leh fanu pathum ka nei a, mahse ka fapa chu kum hnih kal ta khan a thi tawh a. Fapa pawh ka nei ta lo, a lungphun pawh ka tum hnai tawh a, thiana min ngai a nih chuan i lo tel ve ngei ka beisei dawn a nia, nangmah lam turin ka naute ka rawn tir mai ang, inkhua engtin nge kan rawn thlen thei ang min han hrilh teh a han ti a. Thanhranga chuan, E, Pu Haukip, i fapa lungphunnaah chuan ka lo tel ngei ang. Kan khua chu Builung a ni a, kan Lalpa chu Rochila a ni. Kan khua kal tur chuan tlawng lui zawh thlaiin tut lui in rawn kan ang a, dampui tlang in rawn her liam ang a, Builung khua chu in rawn hmu mai ang. Tin, i fapa neih chhun i lo sun chu a pawi ka tipui hle mai che. Awle, kan inthian ta bawk a, engkimah kan inhre tawn thin dawn nia a han ti ve ta a. Hetia Thanhranga leh Haukipa te an titi dun lai hian ramchhuak zinga ho khat chu an lo hawng a, ngalchang an va kap hliam a lo ni a, an luh chhuak ngam meuh si lo va. Thanhranga te rawn pun tum an lo ni a, Thanhranga leh Haukipan chu thu chu an lo hriat chuan Ngalchang hliam awmna hmun vel chu an han zawt a, an thawk chhuak dun ta a. An sawina lai an han thlen chuan Ngalchang chu a lo hawk dur dur mai a, Thanhranga te thian dun thawm a lo hrian ngei tur a ni. Thanhranga leh Haukipa chuan chulai sanghal lo tawmna pik lam chu an pan phei dun ta a. Chutah vawi lehkhatah sanghal chuan a rawn phin ta thut mai a, anni pahnih pasal tha tih takah sanghal chu an lo en ran mai a, sanghalin a rawn thlen dawn chiah chuan silai a puak rual thawt mai a, sanghal chu hnung lamah a bing bilet tawp mai a, Thanhranga leh Haukepa chuan an ke zungpui an han in en sak ve ve a, tlem tal i tawlh em an inti a ni. A tu ve ve mah chu zungte bawk pawh an tawlh lo, an nui dun ringawt mai a ni. Sanghal chu a lian hle mai a, anni Thanhranga leh Haukipala an lian dun a, Sanghal chu a ke hma lam an phuar kawp a, a ke hnung an phuar kawp bawk a, thingtuai an rawlh a, an zawn ta lung lung mai a ni. Buk nghak hovin an lo hmuh chuan an chak dun an ti hle mai a, anni pahnih hi inchei ta se Tu zawk tak chak ang maw an ti deuh a ni. A ramva ho pawh an rawn thleng khawm ta nak nak a. Sakhi te, zawng te leh a ram ar vahrit an rawn hawn a. Hemi zan hian sa chi hrang hrang hmeh tur an ngah hle a ni. Zanriah te an han ei kham chuan an buk kawt zawlah chuan meipui an chhem eng hluah mai a. Mizo leh pawi varual te chu an han inchei a. Keini pawi ho chuan nangni inbuan inphawi kan kan thiam ve lo. Inkeuh thluk a, inbawh beh hi kan thiam ve dan a ni an tih avangin an inchei a, a tlangpui thuin an inhneh tawk viau zel mai a. A tawpah chuan Thanhranga leh Pawi Pasaltha Haukipa chu inchei turin an han ti ve ta a. An han inve a, an han inman chu an pui dun rep rep hle a ni. An lian dunin an chak ve ve bawk nen, an inkeuh, an inlehthal, a tua mah mah inbawh bet thei an awm lo. Haukipa chuan a rilruin, He Mizo tlangval hi engati nge ka han bawh beh theih miah loh chu le? A chak reng vang nge nia ka lo chak ta lo zawk le? a ti rilru nauh nauh a. Tichuan, hemi zan hi hlim takin hun an hmang ho ta a, Mizo valrual leh. Ṭiau ral val rual pawh an lo inkawm hnelin an lo inkawm ngeih ta hle mai a. Kan khuaah lo zin rawh, ar ka lo tal ang che, vawk ka lo tal ang che, an inti nak nak reng mai a ni. Chhun lama ram vak pawl thenkhat khan Saitluang hnu thar deuh mai an rawn hmu kha a ni a. A tuk lama han beih an rel kha a ni a. Chuvang chuan hma takin mu ila a tha ang an ti a. Hemi zan hi chuan hma takah an mu ta a ni. Zing ni an chhuah meuh chuan tlangval tlawm ngai hovin tukthuan pawh an lo peih tawh a. Hma takah chaw an ei a, sai kap tur chuan an chhuak ta a. Buk nghakah panga vel an indah a. A hma nia sai tluang an hmuhna lamah a va hmututen hma hruaiin an kal par par a. Chulai hmun an va thlen chuan Pawi pasaltha Haukipa chuan an hnu chu a han bih vung vung a, Umm, 20 dawn lai an nih hi. Hetiang zingah chuan hmo tha tak nei pakhat emaw pahnih emaw chu a awm ngei ang, a han ti a. Thanhranga nen chuan an han inbe rawn a, chutah Haukipa chuan, Awle, hei Saikap tura kal kan ni a, mahse Saingho tha tak nei lo chu kah loh tur a ni ang. Thanhranga nen hma kan han hruai ang a, kan hnuah fing khat dan velah thawm dim tein min rawn zui zel dawn nia a han ti a. Tichuan Thanhranga leh Haukipa chuan Saihnu chu an chhui ta zar zar a. Finga vel an han chhui hnu chuan an hnu chu a lo thar ta hle mai a. An ek te pawh tho tleiin an lo bawm a, Haukipa chuan hla lutukah an awm ta lo a nih hi, khawnge um leh zar zar ang a han ti a. Rei vak lovah chuan Haukipa chuan sai ek thar lam tak a han hmu leh ta a, a han bih chiang a, tho chimin an lo bawm liai liai a. Thanhranga chu a han hui a, Saiek chu a han kawh hmuh a, Thanhranga chuan a han en ve a, E, Saiek tho chimin an bawm a ni maw? An hla ta lo ve, a han ti a. A silai te a han en fel leh a, Haukipa pawhin a silai chu a han en fel ve bawk a. Silai zen hi an thun uar hle a ni, Sai kah nan a ni bawk a. Thawm dim tein Hma lam an pan tleh ta a, thingzar tliak ri bawih te an han hria a, an hnu pawh a lo tharin an hnim rah te pawh an lo lat tho hman lo a ni. Chak tak leh thawm dim hle siin an veh phei ta a. Saingho tha deuh mai nei an va hmu ta a, an han veh hnai a, Pawi pasaltha Haukipa leh Tanhranga chuan an han kap rual ta a. Sairual ho chu an tlan dur dur mai a, an khek ruai ruai mai bawk a. An silai mu an han thun leh a, an saikah chu a tlu mai si lo. An um zui leh ta a, an hma lawk pikah a lo tawm niin a rawn phin phei ta mai a. Hnim leh hrui hnawk nen a rawn khat phei lup mai a, an nin an lo kap leh thawr thawr a. Sai pawhin pasaltha pahnih kah chu A dawl zo ta lo, a tlu ta rup mai a ni. Kar lovah an thiante pawh an lo thleng phei ve ta a, Sai chu an han bel chiang a, lian an ti hle a ni. A ngho lah chu an tha em em mai lehnghal a. Sai sa chu lungte tiat tiatin an chan a, an meipui chhe ah chuan an vawm lut zung zung a. Hetiang hi saisa an rem dan a ni fo reng a, thenkhatin bawmrang an lo tah a, an hlim dar dar ngei mai. Tlai lam chuan sai sarep phurin an riah buk lam an pan leh ta a, riah buk an va thlen chuan buk nghak ho chuan an sai ngho rawn hawn chu an lo hmu a, tha an ti hle a. Zanriah hmeh atan saisa chu an chhum hnawk mai a, zanriah pawh pawr takin an ei ta a ni. An zanriah ei kham chuan an han titi ho leh nak nak a, a tuk lam chuan mahni khaw lama hawng turin an inring tan ta a. Mizo valrual leh Pawi valrual ho pawh an titi ho nak nak a, zin turin an insawm nak nak hlawm a. Haukipa chuan, Thanhrang, hei Saingho pahnih kan nei a, an tha dun hle mai leh nghal a, kan Lalpain Saingho min chah si a, engtin nge ni dawn le? a han ti a, Thanhranga chuan, A ni tak e, keipawh kan Lalpa Rochila ta tur Saingho hawn ka lo tum asin. Pu Haukip, pakhat ve ve in kan hawn mai dawn em ni? a han ti ve a. Haukipa chuan, A nih mai loh chuan kei ina pahnih ka hawn chuan hawn tur i nei dawn lo va, nangin a pahniha i hawn chuan keiin hawn tur ka nei dawn bawk si lo va, pakhat ve ve a insem chu a kawng awm chhun chu a ni mai. Nang a naupang zawkah Saingho pahniha i duh zawk zawk hi thlang rawh le, a han ti a. Thanhranga chuan, E, ni lo ve, Pu Haukip, nang upa zawkin i duh zawk zawk chu thlang rawh, a ti ta tlat a. A tawpah zawng Haukipa chuan, Thanhrang, i tlawm ngai hle mai. Aw le, Ngho dinglam hi kan nei ang e, a ti ta a. Saingho chu an insem ta a. Hemi zan hi chu Pawi Valrual leh Mizo Valrual te inthen hun tur an zan hman ho tawpna a ni bawk a, an meng rei hle a ni. A chang leh an han zai ho thin. Zan te a lo rei chuan an mu ve ta a, zan lai velah chuan Thanhranga chu tuin emaw a rawn khawih harh a, a han men chuan Lasi nula Varpari a lo ni reng mai a, nui ver ver chungin Thanhranga chu a lo en a, pawn lama kal turin a han hui a. Buk atanga hla deuhah chuan lungpui zawl nuam deuh a lo awm a, tah chuan Varpari nen an thu dun ta a. Lasi nula Varpari chuan Thanhrang tun tum in lo ram vak chu inkawmna hun tha kan nei lo hle mai. In tam bawk si a, mahse Haukipa nen inthian thatna hun in nei a, ka lawmpui hle che a ni. A ni ang mi huaisen leh rinawm thian i han chhar hi eng pawh ni se, nangmah a i lo ram vah leh hunah inkawmna hun tha chu kan la nei leh dawn tho alawm a han ti a. Thanhranga'n a ban a han hmet a, a han hian deuh a hmuh chuan Varpari chu a nui ta a. Thanhrang, vawiina khawivah sehna che kha a la na deuh em ni? Nge ni, a thak deuh nui chungin a han ti a. Thanhranga chuan, Engtin nge khawivahin min zuk tih i hriat? a han ti a. Varpari chuan, Vawiin inramvahnaah khawivah awmna thing kawrawng in ngheng a, khuaiin a rawn zuk che a, i ban i en vang vang lai te kha ka hmu reng che alawm, a ti a, a nui har har a. Thanhranga pawh a nui ve mai a, a nih Varparh khawivah chanchin mi han hrilh teh a han ti a, Varparhi chuan khawivah chanchin i hre duh a maw? A ai chuan sanghal te, sakei te, savawm te leh sazuk chanchin te i hre duh zawk lo vem ni? a han ti a, Thanhranga chuan hre duh tho mah ila khawivah chanchin chu min han hrilh mai teh nui chungin a han ti a, Varparhi chuan aw le, Khawivah chanchin chu kan hrilh ang che. Khawivah hian Lalnu an nei a, thil mak deuh chu Khuainu tho kha Lalnu-ah an siam mai a ni. Khuai note enkawltu bik Khawivah hi an nei a, Khuai thlara a lian deuh ber kha an Lalnu tur dah nan an hmang a, Khuaipui a nu tur zinga mi kha bawm lian bikah chuan an han dah a. Chaw danglam leh tha bik. Khuai lalnu tur chaw bik an han pe a, tichuan khuai lalnu chu a lo awm mai a, a lo lian bikin a lo danglam a, khuai hnathawktu ho ai chuan a lo lian bik a, tin khuai hnathawktu ho hian mi an zukin an thih phah thin a, Khuai Lalnu chuan a thih phah loh bakah a mizukna chu a hmang nawn leh thei a, mahse nangni ang mihring zuk nan pawh a ni lo, a hmelma Khuai Lalnu dang tihhlum nan chauh a hmang thin. Khuai Lalnu chu a lo pian atanga kar khat vel hnuah a han thlawk chhuak a, a awmna bul vel a hrechiang duh a ni. Chutah ni sawm vel hnu chuan Chi thlah turin van boruakah a rawn thlawk chhuak a, khuai pa hovin chi thlah tumin an rawn um a. Tum tam fe khuai pa dang dangin a han thlah hnuah a awmna khuai buah tui turin a lo kir leh thin a ni. Khuai lalnu thlahtu a pa te kha chu an thi nghal zel mai a ni. Khuai lalnu chu a han tui hian ni khatah sanghnih te a tui thin a, A tawk mai em? Vawiina khuai zuktu che pawh kha a thi daih tawh asin, a han ti a. Thanhranga chuan, Ka lawm e, khuaivah chanchin te min hrilh a, a han ti a. Varpari chu a nui var var a, Thanhrang, kan la inkawm dawn chauh alawm. I lo ramva leh hunah ramsa chanchin dang dang ka la hrilh ang che. Tun tum i rawn ramvak chu in hlawhtling bawk a, in hlim hle mai a, ka lawmpui a che. In lalpa pawh saingho tha deuh in hawnsak dawn bawk a, a lawm hle ang chu. Awle, ka kalsan riang che. I lo ramval leh hunah kan inkawm leh dawn nia aw, a ti a. Ramngaw dur karah chuan a pil bo leh ta a. Kawl pawh a lo sen phut tawh a lo ni a. Thanhranga chuan an riah buk lam chu a pan phei a. Mei a han chhem alh hluah mai a. A thiante ho leh Haukipa thiante ho pawh an lo tho va. Rawng an han bawl ho nak nak a. Tukthuan hma takin an ei ho va. Mahni veng lam lama haw turin an han insiam a. An han inchibai nak nak a. Thanhranga leh Haukipa pawh an han inchibai a. Haukipa chuan, Thanhrang, ka fapa lungphunnaah chuan i lo tel ve ngei dawn nia, a rawn lam tur chein ka naute ka rawn tir ang. I thiante pawh i rawn hruai dawn nia, a nih dam takin ule, a han ti a. An inthen ta hlawm a. Sai ramchhuak ho chu An khawkawt chhuah an lo thlen chuan an han chawl a, chutah silai an han hmet puak ul ul mai a, khua a rawn lut ta a, bawmrang a rawn phur thluah thluah mai a, Thanhranga phur chungah chuan Saingho a rawn lawr vuh mai a, Lalpa Rochila in lam chu an pan duah duah mai a, Luhkapui atang chuan Lal leh upa ho te leh Tlangaupa chuan an lo thlir a, Upa pakhat chuan, E khai, saw, Saingho an rawn phur var vuh mai ka ti. Lalpa, i Saingho tur chu a that saw le, a han ti a. Lalpa Rochila chu a nui huk huk a, E, a nih tak saw, zu tui deuh kan pasal tha val rual ho saw, ka zuk dawn nia, Tlangaupa ka tla thum, zu bel lian ber kha chawi thla la, lo sawr ang che, a han ti a. Tlangaupa chu phur fein inchhungah chuan a lut a. Sairam chhuak ho chu Lalpa inah chuan an rawn inphur lut a. Upa ho chuan, E khai, in va hlawhtling hle mai maw? Mahse, in Saikah chuan ngo pakhat chauh a nei a ni maw? an lo ti a. Thanhranga thianpa Thuama chuan ding meuhin Pawi pasaltha Haukipa ho nen an inkah dan, an lo inthian tak dan leh he sai hi Thanhranga leh Haukipa kah dun a ni a, Haukipa'n an lalpa tan Saingho hawn a duh ve si a, Thanhranga nen hian pakhat ve vein an insem tak dan te a han sawi ta a. E, a ni tak chu. Haukipa pawh mi huaisen pasal tha a ni a, Thanhranga lah chuti bawk. Tha taka in inthen thei te, in inkawm ngeih thei te chu a lawmawm e. He pawi pasal tha hi a hming a thang hle a ni, an han ti a. Thanhranga nena an inchei dan chanchin an han hriat phei chuan a ropui an ti hle a ni. Thanhranga hi a lo chak tak tak a ni tih an hriat phah leh zual a, a huaisen bakah a lo chak hle a nih hi an ti hial a ni. Tlangaupain zu a han sem dan dan a, Lalpa Rochila chuan, E, in hahin in tui a halawm si a, in pawp pawp rawh u, Insai sarep kha han bun khawm ula, hei upa hian han sem teh se, a han ti a. Lal upa chuan Lalpa sarep tur, anni ho ei tur leh tlangaupa thirdengpa sa tur te a han sem zawh chuan in ang theuhin ramvak ho chu a han sem leh a. Tichuan, mahni in lamah hlim takin an inphur hawng ta a. Thanhranga'n in a lo thlen chuan a naute chu an lo hlim hle mai a. Vawmluta chuan, E khai, ka u, in van hlawhtling awm ve, khawi ka lo chawi thlak ang che a lo ti chul a. Bawmranga saisa rep chu a han en a, a tam nasa mai si a. Thanhranga chuan, Vawma, Kan thenawmte hi sarep kha hrang hnih diat diatin han sem kual rawh aw a ti a, sai sarep hrang hnih chu chhung tlai awlh a ni reng a, hun leh ni te a lo ral zel a, Thanhranga pawh lo lama an awl deuh chuan ram lamah a tap chawt a ni ber a, sa lah a kap thei a, a rapah sarep a awm thur reng mai a ni. Bung 12 na nikhat chu pawi val pahnih hi an khuaah chuan a rawn lut a, silai an pu ve ve a, an diar han khem danah chuan. Ramvachal an ni tih a hriat mai a, an han hawi vel pawh an ngeng ngalh mai a, Thanhranga te in an han zawt a. An han kawhhmuh hnu chuan Thanhranga te in chu an rawn pan ding ta a, tlai lam zanriah chhum hun vel a ni tawh a, Thanhranga te unau pawh an ram kal an haw hma a, inah an lo awm a. Pawi pahnih an lo luh chuan Vawma leh Sangliani te chu an phawk deuh a, mahse Thanhranga chuan a lo la hria a, Thenzawl rama an ram vahpui Haukipa hote zinga mi kha an ni a, Thanhranga chuan, E, nangni in ni maw? Innghat rawh u, hei Vawma, Sanglian, Thenzawla kan sai ram chhuah tuma kan ram vahpui te an nih hi. Ṭiau ral khua an nih hi a han ti a. Pawi pahnih pawh chu an han innghat a. Thanhranga te chu chibai an han buk a. Thanhranga chuan, Engti turin nge in lo zin le? A pawimawh em? a han ti a. Pakhat zawk chuan, E, pawimawh e le, kan pu Haukipan a fapa lung a phun dawn a, sial leh vawk a tlu hnem hle ang. Ka thianpa Thanhranga zuk lam rawh u. A thian tha te pawh rawn tel ve thei se ka ti hle mai a ti a, min rawn tir a ni. Nang leh i thiante hruai turin kan lo kal a ni an han ti a, Thanhranga chuan, E, a ni maw? Kal ngei chu a ngai ang. U Haukipa khan min sawm ngawrh hle a. Vawma, Thuama leh Roa te hi inah an awm angem aw? Zuk en la, an awm chuan ka u in lo chho teh se a ti, i ti dawn nia a ti a. Vawma chu a chhuak ta nghal a. Vawma a lo luh leh chuan, Ka u, U Thuama chu a lo kal dawn. U Roa chu a ram kal a lo la hawng lo va, a chhungte ka hrilh a, kan lo hrilh ange an ti a, a rawn ti lut a. Reiloteah Thuama chu a lo lut a. Pawi val pahnihte a rawn hmuh chuan a han en vang vang a, a nui ta a. E, nangni in ni maw? Khawnge inchibai teh ang u? A rawn ti hluai a. Thanhranga chuan, Thianpa, hei, U Haukipan a rawn tir te an nih hi. A fapa lung a phun dawn a. Tel ve ngei turin min duh a, min rawn hruai turin a rawn tir a nih hi. Rovate nen kan han kal dawn em ni ang? a han ti a. Thuama chuan, E, a ni maw? Rova pawh hrilh ve ila, han kal ho ila a ni mai alawm. U Haukipa han hmuh leh pawh a chak awm alawm le. Han zin thengthawt pawh a chak awm ve hrim hrim. Tin, Ṭiau ral ram vel pawh han fan a chak awm alawm le, a han ti a. Pawi tlangval te chuan, Ni e, ram hmuh zauna a ni pah fawm a, kan ṭhiante pawh khan an hmu chak viau ang che u. A tir lam khan kan han inkap dur dur tak nang a, a hnua kan hlim ho zia te kha. Pu Haukipa leh Thanhranga inchibai hmuhnawm zia te kha an rawn ti ve a, an nui ho dar dar a. Zan lamah chuan Thanhranga te inah Thuama leh Rova an lo leng a, an thianpa ruala zin chu an rawn ti tlu a. Pu Haukipa fapa lungphunna ah chuan han kal ila, engteka chhuah tur nge ni ang an ti a. Pawikhual te chuan a theih chuan naktuk tukthuan ei khamah chhuak mai ila, A remchang mai lawm ni an ti a, an han inrawn khawm a, tichuan tukṭhuan ei kham a, ṭiau khaw pan chu an rel ta a. Hma takah tukṭhuan an ei a, Thanhranga leh a ṭhiante, Rova leh Ṭhuama nen, Pawi pasalṭha pahnih nen ṭiau khaw lam panin an chhuak ta a. Tutlui kanin Tlawngkam sirah kalin ram palai lengah an riak phawt a, an riahna bula luite luang hak hakah chuan tuite chawiin chawte an chhum a, changel buk an zar a, zan lama tuah tur thing an fawm khawl bawk a, tlai chawhmeh tur zawngin Hruama chu a silai nen a han vak chhuak a. Reiloteah chuan silai ri dum an hria a, eng tak kap ang maw an ti a. Thuama lo hawng chuan Sakhi patuai lian vak lo a rawn ak hawng a, an hlim dar dar hle a ni. Zan lamah chuan hma takah an mu a, a tuk leh lamah hma taka kal leh an duh vang a ni a. Zan lampang pawh thla a eng hle a, an awmna ngawpui pawh zan thla eng chuan a rawn chhun tlang phuar a, tui taka an mut lai chuan pawi pasaltha pakhat chu A han harh zawk mai a, an buk kawngkhara mi lo ding chuan a lo bih kur mai a, a palianin a sang hle mai a, a rawn nui deuh thu bawk a. Pawi pasal tha chuan, Tunge i nih? tih leh a silai a tin chu a rual a, chu pa lah chu a la nui vur vur mai a. Pawi pasal tha chuan a rilruin, Hetiang ram pilrilah tu mihring mah an awm lovang, ramhuai a niang tih leh kah a rual a. Silai puak ri dumah a thiante ho an lo harh a, Chutih rual rual chuan Ngaw chhah lamah chuan mi tlan thawm ni awm tak a ri phei sun sun mai a. Rova leh Thuama pawh an rawn meng phawk hle mai a. Thanhranga chuan, E thianpa, thil i hmu sual em ni? a rawn ti a. Pawipa chuan, Nia, ka hmu sual a ni ang e. Na hre thei a nih chuan a na ve hle ang a ti duh chauh a. Engmah sawi tam lo chuan an mu leh ta a. A tuk khua a lo var chuan rawng te an han bawl a, Thanhranga chuan an buk vel chu a han en kual a, eng hnu mah hmuh tur a awm si lo, mahse mak a ti ru hle a, thil ho mai mai chu an thian pawi pasal tha khan a kap lovang tih a hre chiang a ni. Tuk thuan eikham chuan an kal leh ta a. Laului dung thui fe an zawh leh a, Thenzawl ram an pelin riah hmun an khuar leh ta a. Changel buk te zarin zan lama tuah tur thing ro an fawm teuh a. Tlai chawhmeh zawngin Thanhranga te thian zaho an chhuak a. Thuama leh Rova chuan kawrte zawh chhoh an rel a. Thanhranga chuan ramrai lam pang han hrut a tum deuh a, an inthen ta a. Thanhranga chuan mualdung a han tan tlang a. Ramzawl a rei deuh a han thleng a, sahnu pawh a hmu zauh zauh a. Sazuk hnu a hmuh chu a han en chiang a, Ah, hei chu zukpui hnu a ni maw? A hniak a sawl siu siu em mai, zuk chal hniak hi chu a bial deuh a, hai rual a ni lo. Tiin hma lam a han pan leh deuh a, a piah lawka thing luang chu a han hmu a, a phu nasa kher mai. Lasi nula hmeltha mitmeng mawi tak mai. Varpari chu Thanhranga en chuan a lo nui var var mai a. Thanhrang, min hmu chu mak i va ti awm ve. Tiau kamah Haukipa fapa lungphunna ah in kal dawn tih ka hria a, ka lo nghak che a nih hi. Hlim takin han kal la, thil ka hrilh ang che. He khuaah hian tun mai lo hi i la kal leh ang. Tin, hemi khua nula hmeltha tak hi i kum tluang thai a ti hman chauh a. Varparh sawi loh tur ka tih kha a rawn ti ta a. Lasi nula Chawngtinleri a lo ding zah mai a. A hmel that bakah Lasi te lalnu ni awm hliah hliahin a lang a. A pian a nalhin a hmel a tha si. A sam ngil siau mai leh dum hlap te a khabe a khua vang chhinchhiah Dum kang mai te chuan a hmel thatna chu a belh a. Varpari Maxi chuan, Aw, a pawi lutuk, ka sawi zawm tawh lovang, a han ti a. Lasi Lalnu Chawngtinleri chu a nui sak a, a kal bosan leh ta a. Varpari chuan, Thanhrang, engmah ngaihthat lohna nei suh. Ti rawh, tah hian lo thu la, i lo ti ti ang. Kan inhmuh lohna a rei tawh a, i ngaihawm thin hle mai, a han ti a. Hmun zawl nuam laiah chuan thu dunin an titi dun malh malh a. Reife an titi dun hnu chuan Varpari chuan, Thanhrang, inbuk lamah phei tawh rawh, kei pawh ka kal ta nge. I hawn kawngah sakhi i kap dawn nia. E taka, Pu Haukipa hian a ngaina hle che a nia, a ti a. Nui var var chungin ngaw karah a luhsan ta a. Thanhranga'n buk a va thlen hma lawk chuan Sakhi patuai lo ding reng a hmuh chu a han kap thawr mai a. An buk lamah chuan a pu phei ta a. A thiante ho pawh an lo awm vek tawh a, vahrit an lo puah a. Thanhranga Sakhi kah an han hmuh chuan, Ehiau, Sakhi i rawn kap elo? Khawi puah nghal ang an lo ti chul a. Sakhi sa leh vahrit sa te a hmin chuan puar takin zanriah an ei ta a. Ni eng emaw ti an kal ho hnu chuan Tiau khua chu an lut ta a. Pawi pasaltha pahnihin hma an hruai a, tlai chawi hun hnai a ni tawh a. Thanhranga te thian zaho leh Pawi pasaltha te chu inzuiin an lo kal a. Thanhranga chu a palianin a hmel a tha si, a lawr zuah mai a. Thangchhuah tiar a khim a, silai a pu bawk a. La naupan hmel hle in lang mah se, a mitmeng lo hmutute chuan hlauh hi a awmzia pawh a hre lo vang e an ti hial a ni. Upa pakhat phei chuan a mitmeng kha mei alh ang a ni. Hlauh awmzia a hre miah lo vang a lo ti a ni awm e. Chutia an lo kal lai chu Haukipa pawi pasal tha chuan a lo hmu a, Thanhranga a han hmu chu a hlim hle mai a, E ka thian, i lo kal thei maw? a ti a, a lo kuah thuak thuak a. Thanhranga chuan, E Pu Haukip, nangin min sawm chuan ka lo kal lo ngam nang, i tha maw? a han ti ve a. An piah lawk a nula hmel tha tak mai, sang nalh zeih zawih tak mai chuan Thanhranga chu mit tla dawnin a lo thlir a. Thanhranga chuan, Chu nula lo thlir rengtu a en phei lai chuan Haukepa chuan, E Thanhrang, saw saw, ka fanu Bualdimi a nih saw. I chanchin hi ka hrilh fo va. A hmu chak teh che asin, a han ti a. Haukipa fapa lungphun ni chu a ropui muah muah hle mai. Khaw dang lal leh upa te an lo kim a, sial leh vawk an talh hnem hle a ni. Tlai lam ruai ṭheh hma chuan tualzawlah tlangval ho an inchei a, an ri dur dur reng mai a. Chung inchei ho te chu Haukipa leh Thanhranga chuan an thlir dun a, an nui hawk hawk reng a. Thanhranga bulah chuan Haukipa fanu hmeltha tak mai Bualdimi pawh hlim em emin a thu ve a. Thanhranga chu a en hleuh hleuh mai a, hetiang tluka tlangval lian leh tha hi a la hmu ngai lo emaw tih tur a ni a, inchei lam pawh ngaihtuah lovin Thanhranga chu a lo thlir veng veng reng mai a ni. Chutah an val upa pakhat chuan, Khaile, Kan khawchhak Thangkhua kha lo chhuak teh a han ti a, Thangkhua hi palian tak mai, sek ṭo mai hi a ni a, Ṭiau khuaah chuan an tlangval lian leh chak an chhuan tawlawl a ni reng a, chutah Thanhranga te lam a rawn thlir leh a, Khaile Pu Haukip, i ṭhianpa Mizo tlangval kha han chhuah teh, Kan khaw tlangval chak nen han inchai chhin teh se a rawn ti a. Haukipa chuan Thanhranga chu a han en a. Thanhrang, Thangkhua hi a chak hle asin. Helai velah chuan tlangval chak hming thang tuma hneh loh ah an ngai asin. I va chai duh em ni? a han ti a. Thanhranga chuan, Chutiang tlangval chak te chu kan hneh loh hle dawn a nih chu. Mahse, Han fiam ve chhin phei chu ka hreh hleinem a nih ka han fiam ve chhin ange aw tih leh din chhuah a rual a. Mualzawl lam chu a pan phei ve ta a, mipui hlim leh lawm ho thawm pawh a tha hle mai. Thanhranga hi dar pharh hlai tak leh sang zeih zawih a ni a, a banpuam leh mal vel chu lian telh tawlh tak a ni. Thangkhua hi chu a palianin a bem deuh ṭo mai a, a sekin a sek ṭul mai a ni. Chutah le, an han inveh a, an han inman, an han intheh kual. Bualdimi chuan Thanhranga chu chik em emin a lo thlir a, chutah Thanhranga leh Thangkhua chu an han inman bet a, an han in elh ta ṭiang ṭiang mai a. Thanhranga chuan Thangkhua chu a pu kang ta luah mai a, mipui auri chu a nasa ngei mai. Thanhranga'n a han nghah chuan Thangkhua chuan nui vur chungin mipui lamah ban pharin, Ka tlawm e, Mizo tlangval a chak e, a han ti a. Thanhranga chu chibai a han buk a. E, ka hneh lo che a ni e, a ti a. Mipui karah a lut ta a. A hnua Thangkhua sawi tan chuan khatiang a chak kha ka la tawng ngai lo. A taksa kha a khauh tul vek mai a. A mi manna apiang kha a sawk thla dawn emaw ka ti mai, a ti a ni. Bualdimi chu Thanhranga bulah a tap deuh rawt a. Mahse, Thanhranga chuan Hun rei lo teah nula hmeltha Rampari a neih mai tur thu a han hrilh chuan Bualdimi chu a ngui raih mai a. Mahse, Bualdimi chuan, Thanhrang, chu nula chu i neih loh chuan min rawn hre reng rawh aw, ka lo nghak reng ang che. Kan lo intawng har deuh chu a pawi mang e, a ti a. Thanhranga te haw tur pawh kawt chhuah thleng a va thlah a, an inchibai a, dam takin le tiin an inthen ta a. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh thei chu lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi leh e.